Colney Pieces channel ah kan lo lawm a che u. Suam hmang ten an ruk bo Mizo pasal tha chanchin episode two chhunzawmna. Tin, ka u nen hian thian ang maiin ka inkawm dun a, kan inngaiin ka innel em em bawk a ni. Tin, ka u hian kum 2016 June ni 26 khan chatuan ram min pansan ta a ni. An sumo seat hnung berah chuan misual pahnih mal chungah min muttir a, Hailakandi road lamah min kalpui nghal a, ramhnuai pilril takah min hruai a, pheikhawk bun min phalsak lo a, ka pheikhawk bun lai chu min awrh tir daih zel a, ka tlan bo an hlauh vang te pawh a ni mahna. Tichuan kelawngin min kaltir a, min hnung khirh bawk a, kan chawlh changin banah min thlung a. Misual khukri keng pahnihin min veng reng a, tlanchhuahna hun remchang min siam miah lo a ni. Chutia kan kal zel lai chuan Nayatila khawdai fema hmeithai nu inah min chawlhpui a, zanah chuan chu hmeithai nu inah chuan min chawlhpui thin a. Misual ho hmuh loh hlanin chu hmeithai nu chuan eitur te a rukin min pe a, bawnghnute te min intir thin a ni. Tichuan chhun lamah ramhnuaiah min awmpui thin a, zanah erawh hmeithai nu inah min awmpui leh thin. Tichuan a tuk zingah khawvar hmain hmar lamah, a tukah chhim lamah, tiang chuan chhim leh hmar, chhak leh thlangah min hruai kual reng a. Kilometre sawm laia hlaah te awmhmun kan sawn kual reng thin. Kein thui tak tak kan kal thin a, a hahthlak thin hle mai. A chang chuan bawng inah vai hmite leh bawng zun hing rum rum karah min awmpui thin a. Hemi tum hian kekawr bul leh kawr ban bul ka ha a, vai hmite leh thosi in min zawn lo chauh a ni. Han vai kian dawnin ka kut min hnung khirh tlat mai si a. Ka innghahna awm chhun chu bawngin a mei an vei chet laia tlem an han kiang ve deuh kha a ni mai a. Hreawm tih hian a sawi fiah phak lo a ni ber e. Hetih lai hian ka chhungte phone number a min dil thin a. Khukri leh silai kengin min hual reng avang chuan ka chhungte biak pawh theihna chu ka pe ta a. Tichuan an lo phone a, thamna cheng nuaihsawm lai an lo dil thin a. An pek loh chuan tha min vo reng bawk a. Aizawlah chumi boruak chuan chanchinbu leh television chanchin thar te a luah khat hneh hle. Vawikhat chu ramhnuaia min awmpui laiin sanghal rual a rawn chhuak phut mai a, misual ho chuan an hlau hle a. Kei erawh chuan hlau ve tho mah ila, hlau angin ka awm duh miah lo va. Misual ho hnenah chuan, Khawi maw? Min phel u la, chem kha min pe teh u, kan sat hlum ang e, tiin ka dil a. Misual ho chuan min phalsak lo chiang hle mai. Tum khat pawh nei a ti la khu bula lei let a kan kal laiin rul a lo tam hle mai a, misual ho chuan an hmuhin hlauin an ṭe teng tung mai a. Chumi tum pawh chuan hlau ṭhin hle mah ila, hlau angin ka awm duh miah lo a, chuvang chuan misual ho pawh chuan min zah der ve phah deuh hlek niin ka hria. Min ru bo tute hi Karimganj lam mi, vaina ran ve mai mai, kei aia te leh sa chhe zawk vek an ni a. Min hren laia hreawm ka tih ber thin chu, vai han en reng reng pawha ka ngam tur tih hriat takin ka tukhuma min han beng ve khang lang thin kha a na miah lo a. Thinlung hi a na vawng vawng mai a ni. An ngal rek a man lawk a, bang vawm nana hman kha a chak awm rum rum thin a ni. An zingah hian Aizawl Mualpui venga cement mistiri helper lo ni tawh pawh a awm a, chu chuan Mizo tawngin min be thin a ni. September ni nga zan a ni a, misual ho chuan Naitila khua hmeithai in atang chuan min hruai chhuak a. Lui lian tak pakhat kan thleng a, anni chuan lawngleng pakhat chu an lo be fel sa vek aniang. Lawnglengah chhuatah min mut tir a, puanin min khuh phui tlat a, lui lai vel kan thlen chuan insil turin min ti a. Chumi hnuah i chhuak tawh dawn a, Badalpur rail station ah i u in a lo nghak che tiin min hrilh ta phut mai a. Engtin nge ka kal ringawt ang? Ka kal ngai lohna a ni si a, pawisa pawh ka nei lo a. Pakhatin min kalpui rawh u tiin kan sawm a, anni chuan min kalpui thei loh tur thu min hrilh pahin cheng zali min pe a. Lui lian taka lawnglenga kan kal hnu September ni ruk 2002 ah chuan min chhuah ta hlawl mai a. Chu lui lian tak atanga min chhuah chuan kawngpui zau zet mai a lo awm a, chuti maia min chhuah thut kha ka rin loh em avangin, Misual ho khan min that hreh anga, Ka ruang an hmuh phakna hmuna that turin midang an ruai a nih ka la ring fan a, ka hlauthawng hle nghe nghe a ni. Mahse ka kal zel a, Fakhua Gram Rail Station ah ticket ka la a. Rail chuan Karimganj thleng a kal a, Karimganj ah chhukin chuta tang chuan bus in Badalpur ka pan leh a. Badalpur atang chuan auto rickshaw la in Badalpur Rail Station chu ka pan leh ta a ni. Chutia rail station pana ka kal lai chuan ka hma lama platform chu ka han en phei a, civil dress a inthuam vai pahnih lo ding chu ka va hmu a, chu mite chu min thattu tur an nih ngei ka ring a, a hma atanga ka kut vei lama lungtum hum a, ka kekawr ipte vei lama ka zen hnan hmang chuan pakhat tal chu thah ve ngei ka tum ru tlat a, tichuan chu mite paltlang zawng chuan ka kal ta zel a. Ka rin ang ngeiin vai pahnih te chuan min lo ti ding ta ngei a, an identity card phawrhin min entir a. Mizoram Police, Anat leh Majumdar te an nih thu sawiin thingpui dawrah min luhpui ta nghal a. Chutia thingpui dawra min luhpui tawh hnuah pawh chuan thla a la muang tak tak thei chuang lo a ni. Rinhlelhna in ka la khat a, Anni pahnih hi min thattu tur an nih ka la ring fan a ni. Chutia thingpui dawra kan chawlh lai chuan ralkhat atangin ka pu Puke Thanchhunga leh ka patea Puke Larinliana te chu an rawn lang ta hlawl mai a. Chutia anni hmel kan hmuh chuan hlauhthawnna leh rinhlelhna a khat thi ngei tura inngai tawh chu thlamuang takin ka awm ta siai siai mai a ni. Chuta tang chuan Silchar Mizoram House Officer Quarters ah min chawlhpui a, min inbual fai tir a, chumi hnuah a rang thei ang berin Mizoram lam min panpui ta a. Hetih lai pawh hian Police motor ah chuangin engemaw zatin min veng zui ta zel a, Bil khawthlir khua kan thlen chuan khaw mipui ten min lo hmuak a, squash te min lo inpui a. Kan inzawh lamah chak takin kan kal leh a, Bil khawthlir leh Kolasib inkarah chuan ka u Zaithanvawra chuan min lo hmuak a. Chutia thi tura inngai tawh kan han inhmuh leh chuan kan inpawm vawng vawng a, tu mit mai mah veng zo tawh lovin rawl chhuah meuhin kan tap ta rawih rawih mai a ni. Kan bula lo awm ve Mizoram Police leh ka u Zaia thianpa te pawh chu insum zo bik lovin lawm avangin an mittui an thu ve kuang kuang hlawm a. Kolasib Diakkawnah pawh mipui lo pungkhawmin min lo hmuak a, pangpar thi min lo awrh tir hial a. Ka hrethiam lo hle mai. Ka u bulah chuan ngati nge heng mipui zo zai hi an punkhawm tiin kan zawt a. Ka u Zaia chuan Mizo pasal tha huaisen, midang tana nun hlan ngam an lo hmuak che nih hi tiin min hrilh a. Ka phu loin zahthlak ka ti hle mai a, mahse ka thinlung hi a lawm vawng vawng a ni. Tichuan kan veng Laipui tlang kan han thlen chuan ka mal lo kher mai. Laipui tlang mipui bakah Central yma te, MSU te leh pawl hrang hrang te an lo pungkhawm a. Pangpar thi te min lo awrh tirin ropui takin min lo hmuak a, khati taka tlawmngai pawl hrang hrang leh Mizo mipui zai khata luan za hun kha a vang hle awm e. Chu chauh chu la ni lovin Laipui Tlang Branch yma chuan September ni ni 12, 20 pahnih ah khan ka pualin chawimawina inkhawm te an buatsaih a, hemi ni vek hian Central yma pawhin an office ah Chawimawina min hlan nghe nghe a ni. Tlawmngai pawl dang MHEP, MUP leh pawl dang dang pawhin chawimawina ropui tak min pe zui bawk a ni. Chapchar kut lawmna March ni 14, 2003 AR lam mual a neihah pawh ropui taka chawimawi ka la ni leh zui ta zel a ni. Chu chang a ni lova, thahnem ngai taka ka rawngbawlpui Sinners Friend Rescue Centre Sihphirah pawh bawng meuh talin Pathian mite tawngtaina chhanga dam taka ka chhuah leh avangin lawmthu sawina hun ropui tak kan hmang leh bawk a ni. Khatianga Mizo mipuiten min khawngaih a, min chawimawi kha ka lawm hle a, Pathian hnathawh nasa tak ka hmu a ni. Tichuan, misualin min chhuah hnu rei lo teah min mantute pawh chu police ten an man ve ta vek a. Nayatila khua a hmeithai nu pawh chu an man tel ve a. A hmunah te zuk kalin ka zuk tlawh nghe nghe a. Chu hmeithai nu chuan, An man lai che khan eitur ka pe thin che ni lawm mi? Hetah chuan min vua sin. Min pui ve dawn lawm ni? a lo ti a. Ka theih ang tawkin kan hnem a. Lo hlau reng reng suh tiin kan tawng thlamuan a. Mahse, chutia chhuah mai theih a ni si lo a. Awle, kha zawng kha Pu Kelal eng zama Pu Ma Enga a chanchin kan han sawi theih te chu an ni a. Chawimawina thuziak leh lawmpuina thil pek a dawn hun lai te chu tunah chuan a liam tawh a ni mai thei e. Fak pawh a hlawh zui reng lo a ni mai thei. Mahse Mizo pahuaisen midang tana mahni nun pawh hlan ngam Pu Kelal eng zama thil tih hi Mizo te kan awm chhung chuan a ngaihsan awm reng tawh dawn a ni. Kawlni Pieces Channel lo thlir thin tute inzawai chungah lawmthu kan sawi e. A lehpekah pawh min lo thlir sak leh zel turin kan ngen nghal bawk cheu a ni. Tichuan min lo like a, min lo share a, min lo subscribe sak turin kan sawm vek cheu a ni e.